Awle in zavaiin chu bei vek ule. A thupuiah khan Covid 19 ka vei ve hlauh ka ti a, kha kha click bait a nia, min lo hrethiam phawt ula. A chhan chu he video hi en ula ka duh em em mai a. Nimin June ni 23 khan khutah Community Hall ah Covid 19 vaccine ka zu la ve a. A then chuan an tuarna a tha lai te thawkna an ti a. Tah chuanin a ka u te pawn an la tho a, anmahni chuan chutiang lutukin a thawk chuang lo a, keimah bik ka la na khawp mai a, nizan tangin ka tlun a. Ka taksa zawng zawng an a, a ka tehkhin dan mek chu hei ramhuai deuh kan han hmu a, kan han ṭim uai ta a ni. Khatiang khan kan awm reng ang vel a ni, kan ṭim uai reng mai a, chu chuan taksa thama kan ṭang a, a na vek mai taksa hi. Hei vawiin pawh aaa nizan chu damdawi ka ei a, vawiin chu ka la ei lo va, mut dawnah ka ei ang ka ti deuh hlek a, damdawi ei tlut tlut hi a tawk theih chinah chuan han tawk te pawh thain ka hria. Ka rawn sawi duh zawkah chuanin hei tunlaiah covid 19 vaccine kan la chho mek a, kei chu ka la dawn lo tih te. Awm thin a ni. Lak tum miah lo te pawh kan awm ang a, mahni invawn hrisel te chuan tia lo cho viau te pawh in awm mai thei a. Kei pawh i Pathian zangah damloh hrit dan hi ka nei ngai miah lo tih ila ka sawi sual lovang. Ni kum chhung zawng khan damloh hrit dan ka nei lo a, a kum hmasa pawn Pathian zangah hian ka nei miah ngai lo a ni. Chutiang khawp chuanin hrisel thain ka inhre ve a, amaherawh chu hei tuna mite chu vaccine a ni ta khami covid 19 kha tlem te han kap lut a ni mai ta, kan taksa ina a do hneh tur tawk vel han kap lut ta te chu an han indo ta chu hrisel tha ve viau leh huphurh lo ber emaw ka intih kha ka la na ta ber mai a, ka la na ta ber mai a, tah chuan hei a tih luih theih loh chu tah chuan ka rawn sawi duh zawk ah chu pawngpa lo cho chi kha lo ni miah lo a ni. Chuan chu tunah hian tunah pawhin kan awm mek a, hei ka hmel pawhin en tau la a chhuak bawk deuh mai thei a, han intuai fai vak pawh a peih awm lo a, intuai fai mai la hmel ka hmel awm dan chu inhre vek tho a, chuvang chuanin tam tak a kan hmel hriat te zingah pawh ni kei chu ka la dawn lo an han ti satliah ngawt a, mah chu ka ngaihtuah a pawngpaw lo zuam a lo insan phek a lo do hneh chi hi a ni dawn lutuk lo va, e ka sawi thaih ni lovin thil nih phung kan sawi ni chu kan lo ngai zam deuh ang tih ka hlau a. A chhan chu tuna ka awm dan hi ka ngaihtuah a covid 19 ah hri kha tlem te han kap lut ta ka taksa nen an indo ta ti khan tuna ka awm dan hi kan ngaihtuah ta insan insan phek viau a ah han in lak pachan a ti vak thei ni lo chhan chu chhungkawl atangin a rawn nat tawh a khatiang a ah taksa na leh khami trim uai uai kha a rawn awm a rawn awm tawh chuanin intipa deuh khan kan mu zui dem mai a ni tih vak theih chuang lo a ni. Kan vei hma ti mai ang, ah kan cho ang kha a lo ni lem lo a, min han tham ta tak tak chu a tih hlei thei lo a, hei hi chu vaccine chauh la ni leh nghal a, tawng chu chhe lo va, tunah hianin vaccine la duh lovin a covid 19 a tak tak kha han vei ta ila tawng chhe lo va, kan taksa a khawih dan tur hi a lo intih lak pachan vak chi ni lo va. Tin, a pawimawh berah chuan ngaihtuahna, mental lampang hi a khawih nasa dawn a, tunah pawh hianin ngaihtuahna hi fim thei lo, tunah pawh video ka siam thei lo a, enge ka siam ang aw ka ti ka ti lui ngial a, ka ngaihtuahna ka seng pei thlawt lo a, siam loh tawp aiah ti hianin testimony ang deuhin midangte tan a tawngkai thei nan thu ka rawn share a, nge nen ka covid 19 vaccine lak thu leh tih vel te ka rawn share ta cheu a, midang midang pahnih khat tal tana tangkaina leh in ngaihtuahna in sawhsawn theih phahna te nih phei chuan a tha lutuk a, ka lawm. Lutuk ang a, chutah chuanin sawi tawh ang khan lo inlak pachan viau khan awm ziawm vak lo a ni a, covid 19 tak tak han vei ta ila kan an hming chu sawi lo ta ila kan cousin te khutah phai lamah an awm an ni chu an ni pawh an vei a, a rei deuh tawh a, an vei khan damdawiin an enkawlna leh tih vel kha awm si lo va, tin an indaih bawk lo a, tin va in report in va sawi ta se an inkhung hrang a tikhan a buaithlak mai mai dawn a, chuvang chuanin anmahni thiam dan danin an in enkawl ve ta a nih chu, an ni phei chuan an sawi a kan kan an. Kan khawsik hma hian kan taksa zawng zawng hi a na chhuak vek a, a ti tuna kan na dang deuh hi ni ka ring. Khami kan taksa na chhuak vek a khan khawsik kha a rawn siam ta a, kan thlun tan hlut hlut ta. Chu mai pawh la ni lova, kan rem kan rem hriatna zawng zawng a bo vek a, thil kan han ei a, a tui nge tui lo engmah kan hre lo a, rim pawh kan hre thei lo a, purun sen hi tiang kan zai a, hnai tawkah kan hnim a, a rim hi kan hre thei lo reng reng a ni tia. Chumi rem hriatna neih let leh chu a har ber zawk e an ti nghe nghe a, an dam tawh hnu pawn rim khan a hre thei lawk lo a ni. Chutiang khawp chuan a khawih a ni. Amaherawh chu Pathian zarah an ni chu tikhanin an in enkawl dam ta aniang chu tunah chuanin eng vak chu a thleng ta lem lova, thei tawpin an in enkawl ve an thiam dan danin chu chu kan ngaihtuah khawp mai a, tawngtai pui te pawh an tawngtai pui nasa a. Helaiah hmeichhung awmah han ngaihtuah ta ila, china ka sawi zuaiah khanin kan taksa khawih piah lamah kan mental kan ngaihtuahna khawih dan tur hian ngaihtuah ta ila, tunah chuanin tihianin tlem te khan kap lut a. Kan taksa han thamna ve deuh a, kan han mu zawi deuh nen a keimahni khumah nuam tak maiin kan duh dan danin kan awm a ti mai ang maw? Ah kan duh chuan kan va tho harh a, kan tho harh peih loh pawh ni khan kan mu a kan zal a kan ti khan kan awm mai mai thei a ni. Amaherawh chu sawi tur ang khanin han vei ta tak tak ta ila tawng chu chhe lo a, ah mahni ina awm thei lo nga sawtah ZMC ah maw a hma khan AMC ka lo tia ka lo sawi sual a, kei hi tawng ka. tawng lai hian ka thusawi hi ka ngaihtuah ngai lo thin a, ZMC ah AMC ni lovah khan min han phur phei ta se, ambulance hnungah han awm ta ila, han phur phei dap dap se kan la kal ngai miah lohna room ah khan han lut in kan hmuh te kan mi hmuh te ho hrim hrim a kha inthuam tup in han awm in min han enkawl ta se chuan in kan mental hi khawih nasa dawn em em mai a ni, i rin aiin a khawih ang che. Chuvang chuan nia vaccine hi pawngpu lak loh kei chu ka la dawn lo tih ngawt hi a mahni duhthlanna mimal duhthlanna a nih laiin amah chu awareness in pek hi thain ka hria. Hei sap te zingah pawh milar nge Selena Gomez tih te tutu midang dang pawh lo la ngei ngei ro an ti a an infuih nasa a ni. A chhan chu veih loh te chuan kan dam that lai te hi chuanin kan thil hi kan cho a maw engah vak mah hian kan ngai lo a amaherawh chu a takin han tawng chiah ta ila tunah pawh hei vaccine mai mai a ni ta mai mai ti mai ang. Tlem te kan tak heng te chu kan taksa in a do hneh dawn a ni hnih ni thum velah a reh ve leh mai turah te pawh ngai ta ila amaherawh chu chumi ni lo a natna hrit hrik tak tak zawk a kha kan taksa ah han awm ta se engtikah nge dam dawn pawh hriat tawh loh kan taksa in a do hneh ngem tih pawh hriat lovin serious chho deuh hlek te pawn han awm ta ila thalai kan nih vang ringawt te ka dam lo ngai lo ve chu ka hrisel tha kan tih vang ringawt khanin khatiang avang ringawt khanin i him dawn hauh lo a ni zu tunah hian tiang kan han tawng ve chhin a. Pathian eh Pathian zangah kan dam leh vat tur a ngai ta ila, a lana pawlah kan awm hi lawmawm phian zawk a, chun chu lana pawlah awm lo ilang chuanin eh tuna ka testimony te hi ka rawn share thei dawn lo ta cheu a, tlem te an kap lut a, hrisel tha ve, dam loh hritlan tak ngial pawh nei ngai lo nia inhre ve kha an han tlun deuh nghek mai a, nizan phei chu mu hlei thei lo a, maw damdawi ei hnu chuan a chhawk har ang reng a, a chhawk hnu khan ka mu ve ta chauh a. Zing lamah dam deuha chhun chu hman nia rawn awm tan leh a video siam kan tum a lehlin tur te kan zawng a ka ngaihtuahna ka hmang ding peih thlawt lo a ni a tawi tup mai a ni trim uai uai mai a maw keimahni hi kan tute emaw thla tawng tawng thu tuten kan tawng lo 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 haw lo ta se tute thlarau thianghlim dawng ang deuh hian kan trim uai uai mai a ni a hreawm ang reng khawp mai a chutiang vel chu kan nia amaherawhchu chu sawi tur ang khan heng te chu vaccine a nia kan taksa nena indo ang an indo hneh hunah tikhan a reh ve leh mai dawn a. Hetiang hi han tawng ve chiah la, i rin aiin i chhel lo vang. Chhel viau mah la taksa chhung lam atanga min tham tawh chuan a tih hlei thei lo ni. Maw kan rilru hi ah tum viau mai la kan taksa in a peih loh chuan a tih ngaihna tak a awm lo ni. Chuvang chuan vaccine lo la ngei ngei ang che tih kha ka rawn sawi duh a, keimah mi malin ka rawn promote a nih chu. Vaccine lak tum lo te kan awm a nia, hlau deuh te kan awm pawh ni maithei a, hriau hlauh vang mai mai te te pawh a ni ang. Rin aiin a taka in tawn chuanin vaccine lak keuh a ni hnih thum vel a tuangna pawl in nih pawn han dam lo a tia kha a hlu zawk a ni tiin hre thei anga a khami hre tura vat tawn keuh ang kha a pawi tawh a ni. In rin aiin ih a intih pa vak theih loh tih kha tun tumah hian ka rawn sawi tum ber chu a ni a. Tichuanin ah engpawh ni se tun chu a video thar pawh ka rawn siam hlei thei lo ka siam tawh hnu ah tlem a ka lo siam lawk sa deuh te khan a up vel ta mai mai a. Amaherawh chu kan rawn siam leh vat thei tur ang a ila hei vawiin a ni a ni khatna naktuk a ni leh anga naktuk a a ni thumna velah te chuan kan zia chho viau tawh tur ang a ngai ta ila tiang chuan khawlbawm channel hi min lo en sak zel tur hi ka han sawm cheu a tin ah thil thleng eng emaw han bih chian tur hit deuh a awm lo nih pawn kan video chhuah ang hi kan thil bih chian thin min en sak tute kha chuan min lo en sak zel turin ka han sawm ve cheu ni in en zawh peih loh pawn ah han en ve hrim hrim tau la chhan chu kan in support a tikhan a nuam ve a keimahni tan te pawh tiin tun tum chu ni danga ka sawi ngai lo ang deuhin views ka han deal ve cheu nih chu chuvang chuan khawbawm channel kan thil bih chian thin te tha te lo en ve thin te nih chuan kan video dang te pawh in en tluan peih lo nih pawn min lo en sak ve hrim hrim thin turin ka han sawm cheu ni tichuan tuna ka video pawh hi ka edit dawn lem lo a ti hian a ngai ngaiin ka rawn upload dawn a chhan chu computer han on a han tih vel ang kha ka peih chiah lo va ti mai ang. Chuvang chuanin a ngai ngaiin ka rawn upload dawn a ni. Engpawh ni se, ah dam takin lo awm ta ula, vaccine te lo la ngei ngei ula, tichuanin he covid 19 hi a reh hunah zalen takin kan la awm tlang dial dial anga hmathar te pawh kan la anga thil hmuhnawm zawk te pawh ah covid 19 reh hunah hmathar te pawh kan la chho zel thei dawn a ni. Chumi hun i nghah thlen theih nan chuan vaccine lo la ngei ngei turin ka han sawm che a ni chu ka lawm e.